Tuntuma rongbol na chanchin kan ngai thak tur chu sabat wanga vauna ti Brazil khua a Diego chanchin ani Diego chu merithei tak mai nei a ama roi tu apu chuan sabat nia na thokro ani lo chuan ka ban che ani mai atimau mai sia engtin nge ti ta kangle ama thlaingi motia Diego an nupui anei po khan an rithei em awangin an chen na Brazil a chuan in lo ho theipo an nilo chuwang chuan a thlona in lo tur pe theitu ani te an bela chuti lai chuan Diego chuan in hlona mu mal takpo anei lovin narem changa piang a thok lora chuta anupui chuan naw apai ti hria in hlona tur na thazok a tho angai ti hria abei seidan tak chuan mania sumdon na tho ani olalpa mani pola sumdon na ka tho theinan khongai takin minran puyang che tina tongtraya sabat ser trul tata asheta wange ro chuan namu aol lo viau mai thunga sabat nia in khom theinana zirtop tlai ni tlak don atanga sabat ni tlai ni tlak thlenga choldil turchi 7 day adventist hi mi in anroi du vak lo thin ani ma se Diego chu abeidong du mai biklova tong train adil zui zela nikhachu gas station atangin phona kona adonga chuta chuan security guard na aola anei tu pa hna chuan ani chu 7 day adventist ania sabat nia chuan athok theilawang ti ashela pathian khongai na zara anei tu pa chuan sabat nia chol chu aphal sak theidon hlau maya ti chuan Diego chuan eizun na chu anei don ta ani chu gas station chu Diego te in atang chuan a hlawang wang hle mai thunga ani chu motorcycle kalin sabat ti lo zantin athok thina chu tianga tho chu a lo omin na tho nuam lo tak ani ma se ani hian eizun na a tho nge chu angai boxi a nikhat chule apu chuan sabat chol apethei to don lo ti a hril tamau maya a hne na chuan sabata po na thokro chu ti lo chu ka chhor thei to don lo che I tho thei lo le bantir in mai atikmia maya Diego chuan engtin nge ati ta kangle ani chuan apu hne na chuan sabata chuan athok thei lo wang ti a hrela chuti lai vel tak chuan an ko ran chuan Caleb Mission Project an kalpui tran ve don chi a Caleb Mission Project chu Southern American Division chunga rongbol na atana malak na kong khat ni in chuta telte chuan mi te tlo chuakin Bible zir puina nei ba ka an thei angin rong an bol sak thin ani hian wantlang rongbol hi atui pui zong tak ania aril ru te chuan eizon na namu mal ka nei lo chuan hitatan hian ka in pe ve te ang ti in angai to a ma se chu tianga a tho don chuan asum tlem te nei chhun po chu ala in sen angai don ti po a hria a chu chau ni lovin fanu anei thar hlau mai ba ka sum don na bul tran kha ala ril ru reng boxi ani nasata ka tong try na anei no in Diego chuan Caleb Mission Project a in volunteer chu atum nget tange nge a chu Caleb Mission Project lo to ple nu chuan Diego chuan Brazil ram poisa cheng zasari India a cheng sangkwa zanga huvel ala nei ti ain hria a chu sum mang chuan asum don na bul chu atanta ani ama chunga pathian arin oma kumlikal ta chung khan Diego chuan hlotling takin chang urna bakery akal puya leimem barin om tak ani baka Brazil rama tual chung ko than hruai konga mitangkai tak ani South American Division chunga chuan ko hranten kumtinin Caleb Mission Project an kalpui thina chuta chuan thalai tam takten baptisma an chan pha thina ni Diego chuan pathian chunga kanrin om tlat phot chuan ani chuan min en kol zui zel thina ni ati thin tun quarter 13 sabat tho lom then khat mang hian Brazil rama biak in thar pali sakro man ani a September ni li hian phal taka tho lom in tho don awangin lom thu kan soilok ani khati zong kha rongbol chanchin kan ngai thak thei chu ani